Tun tum chu sual tur laka thlem na kan pum pel theinan zuda thon thu toy ngai nom ilo ngai tha ho le ang u man lai hian rabi zuda sa khorong bol tu pathian ti mi pathian mi man de umai matia ben khara santi hi a oma ama chu mi tha pathian ti mi tak mi fel le nun tluang em mai ani a tin mel thatak le ngai nat om tak ani bok Rabi Matia chu afim khurin amel thatna awang chuan thlemna laka atluk lo nan a in veng tha ema chumi ani awang chuan anupui ti lo mei chedang chu amelina en ngai lo shimani chutianga amit swal laka aven that awang chuan Rabi Matia chuan swalna reng anei lawa ama chu mi thafam kimani chutiang khopa mi fam kim ani awang chuan swal setana chuan Rabi Matia chu swal laka thlem thlu ngei chu atum tabura a thlem thlu ngei theinan lelpa pathian hne na hial kalin lelpa Rabi Matia thlem thluk theina turin phalna min pero ol samte in ka thlem thlu thei om sia ati a lelpa pathian chuan ani ang mi thachung chuang hi an om tam lawang swala chuan I thlem thlu thei hau lawang ti in setana chu alo changa setanan phalna min pela ka thlem thlunga la ni mai ti in lelpa pathian chu ange non le a lelpa pathian chuan han tum chin ta che ati ve ta nge ani ti chuan setana chuan Rabi Matia ben kharas chu a thlem thlu ngei theina turin mei chemel tha em no le it om tak lema setana chu a in siama Rabi Matia a mu thei tur chuan a in lan vel ta a Rabi Matia chuan mundang a hoi son pon a mu thei turin a in lan zela chu mei che om da na mu chuan swal thlemna laka ading zodon lo ti in sia in Rabi Matia chuan chu nu chu a mu thei lo na turin azir lai te hena mei hol ro ling la turin atira azir lai te nan pek chuan Rabi Matia chuan thlem tu amit laka atluk lo nan amit chu meiling vam hiam mei chuan adepta a amit chu alo delta ani setanan chadik wanga Rabi Matia thil ti amu chuan a hlau ta em maya hlavin a khur zo ta vek maya chung thil nuwa chuan nelpa pathian chuan Rabi Matia chu tidam turin angil Rafael atira ma se Rabi Matia chuan tidam chu alo du hau ulo maya a chan po amit wang chuan swal thlemna laka atlu trep ani si a angil Rafael chu lelpa pathian hne na kir in Rabi Matia an tidam adu ulo zia thu chu athlena ma se lelpa pathian chuan Rabi Matia laka engthlem nama kada sakle to ngai lawang ti ju silro ati a angil Rafael thu Rabi Matia an asia chuan ati dam chu arem tita a ti chuan Rabi Matia chu lelpa pathian in swal tur laka thlemna laka avong him tlata nun reina apeta boka keini pon swal laka kan tluk lo nan kan mit hi kan ven that angai ema kan mit mangin kan thin lung tu swala kan tluk tir thayani kan mita kan hu na chuan khoi chak na te ti chin chak na te shia chen chak na te min pe a thil tu lo kan ti pha ta thin ani chu wang chuan thik thei kan mit no te hi thatakin iwong tlatang u kalome